kan tantuin a rawn chhiar tawng khanin kan zirlai kha hmanzanah khanin kan zir pha dawn emaw kan ti a amaherawhchu hun ten min daih lova ah chutiang chuan kan inbuatsaihna pawh kha ih ang pawn kan sawi zo hman lo a ni a kan hriat angin zanina kan zirlai tur hi chanchin tha luk a ziak ah bungli ah bul kan rawn bungli chang 38 atang leh bunga chang 16 thleng a ni dawn a ni a Petera pi zawn tih dam in bul kan tan ang awle hei Sam za 19 chang 71 ah chuanin i thuruat te chu ka zir theih nana tih hreawm a ka lo awm kha ka tan a tha a ni tih hi tukin chu ka thinlungah a rawn rem a khawp mai a Pathian thuruat te kan zir theih nan tan hianin ah mihring nun hian hun harsa te hun khirh te a tawh loh chuanin ah chu chu kan lo hre fiah thei lo reng reng a ni tih hi eh hei hi a rawn chiang thar khawp mai eh chuvang chuan he zanina ngaithla tu te pawh hi hun harsa leh hun khirh tawk thin te tawk mek te pawh kan nin ka ring amaherawhchu chung te chu Pathian thuruat te kan zir theih nan ah tih hreawm a kan lo awm hi kan tan a lo tha a ni tih hi Pathian thu chuanin a lo hmu chiang em em a Sam za 19 chhung hi kan chhiar chuanin Pathian thu hi kan kawng atan khawn var a ni a ah kan Ah i thu hi ka ke tan ten khawn var a nia, ka kawng atan eng a ni ti a a lo sawi ang khanin Pathian thu hi ringtuin a lak ngai loh chuanin a kawng ah khanin eng a lo awm dawn lo va, chuvang chuan khuar khurumah te a lo tlak phah dawn a ni. Chuvang chuan Pathian thu hi kan ke tan khawn var a nia, kan kawng min en tu a ni ni tih hriain he Pathian thu hi zaninah pawh kan lak luh mai ni lova kan khawl khawm Psalm 19 vek chang 11 in a sawi angin Pathian thu hi kan khawl khawm a pawimawh hle a ni. Awle ih kan sawi tak ang khanin zanina kan zir tur chu Simona pi zawn leh mi tam tak tih dam a ni a ih hei hi ah kan ngaihthlak tawh leh kan zir tawh ang khanin ah tin a thawva inkhawmna in a ta chhuak a tih kha kan hmu a a hmain ramhuai pai pakhat kha a ti dam a ni tih kha ih kan zir tawh a tiang chuanin Simona nupui a nu chu nasa takin a khua lo sik a tichuan a tan an lo ngen sak a tin a kiangah a ding a. Khawsik chu a ha va a reh ta a, tin a tho ta nghal a, a rawng an a bawl sak ta a, tin ni tlak dawn laiin natna hrang hrang a na damlo nei apiangin a hnenah an rawn hruai a, tin an za chungah chuan a kut a nghat theuh a, a ti dam ta zel a, tin ramhuai te pawh Pathian fapa i ni tih a avin mi tam tak kaw chhung atan lo chhuak a, tin anmahni a ha va Krista a ni tih an hriat avangin an tawng a phal lo a ti ni. Awle, kan sawi tak ang khanin inkhawmna in tih kha chu helai hi synagogue a ni tih kha ih kan sawi tawh a ih temple hi Jerusalem ah chauh a awm a synagogue kha chu temple thleng phak ve lo te inkhawmna tur atana siam a ni a tichuanin ah kha kha chu zirlai hmasa lamah kan sawi tawh ang khanin ah biakinah inkhawmna ah. A rawngbawlna a nei bawk a tiang chuanin tihdam hna a thawk bawk a ni tih te ih kan sawi tawh a tichuan zanina kan zir laiin a tuna kan chhiar tak ang khan Isua'n inkhawmna inah ramhuai bawlhhlawh hnawh chhuah zawhin Simona inah a lut a chutah chuan Simona pi zawn chu a khua lo sik hluah mai a Simona hi Petera hming hmasa a ni tih kha kan hriat nawn leh pawh. A tul awm e. Awle tiang chuanin helaia dam loh dan a sawi hi Luka hianin nasa takin a khua lo sik a tih kher hianin Luka kha doctor a nih avanga ah sawi niin hrilhfiahtute chuanin an ngai bawk a. Ih khawsik sang tak pawh Isua'n chawp leh chilhin a ti dam thei a ni tih tarlan a duh a ni tih te pawn sawi a ni a. Isua tihdamna famkim zia chu damkawr awm lovin Ei rawng bawlin a tul nghal a ni tih hi kan hmu bawk a tin ah kha a damna kha a mutpui der derin ah khatiang khan a awmpui mai mai lo a ni tih hi he Simona ah pi zawn ah damna channa atang hian kan hmu nghal bawk a tin a damna chu midangte tan rawngbawlna atan ih a hmang nghal a ni tih te pawh kan hmu a ni hei. Kan group tawngtaina ah pawh hianin damna chang tam tak cancer pawh damna chang hi ah kan chhiar seng lutuk bik tawh lo ve te pawn ka hria a ni. Ih chutiang khawp chuan a tir chuan an lawm thin khawp mai ah thawhlawm lamah te pawn rawn thahnem ngai thin a ni. Emarawh chu. Mihring hianin kan dam hi chuanin reilo te ah hianin ah min ti damtu lam rawngbâwl ai chuanin kan tisa thil rawngbâwlna atan te hianin hun hi kan lo hmang ni te pawh hian ka hre thin a tlai kan han ah pe therapy zawn ah nun dan kan hmuh hianin ah chutiang chuanin damna hi Pathian ropui puan chhuah zelna tur te leh midangte tana rawngbâwlna atana hmanna. Ih he Petera pi zawn nun atang hianin entawn tur awm hle a ni tih kha kan sawi hmasa ni se. Tin, Lalisua hianin damna rawngbawlna a neih hianin thu thu nei takin thu a pe thin a ni tih kan hria a. Tin, a tlangpuiin ih thu hi a hmang nasa a, tin khawih te kher kher te pawh a awm a. Ih chutiang chuanin tin ral atanga. Ih, a va tih dam te pawh an awm bawk a ni tih kha Lalisua rawngbawlna kan zir tawh atang khan kan hria ang a. Tichuanin tuna he natna hi, he khawsik natna hi Lalisua hianin a hau a ni tih kan hmu a ni. Ah, thenkhat te chuan kan natna hi kan duat thin khawp mai a, ah, cham rei se kan ti zawk emaw tih tur hial khawp hianin natna hi kan welcome ni te pawh hian a lang thin a. Marawh chu Isua hianin he Khawsik natna hi a hau a ni tih kan han hriat hianin natna hi kan taksai Pathianin Pathian temple a nihna min hriat thar tir leh hlein ka hria a. Chuvang chuanin kan taksa ah hian a awm lo tur lo ngam pa hi Lalisua ringtute nena thuneihna min pek hmang hianin chu chu Ah cham hlen ngam tur a ni lo a ni tih te pawh hi kan ka a kan puan chhuah a, ah a hauh a kan hauh la Lisua ina he Petera pi zawn natna a hau ang hianin kan hauh ve ngam te pawh hi ih a pawimawh hle a ni tih hi zanina kan zirlai atang hianin kan sawi nawn duh bawk a. Awle tichuanin umm kan sawi tak ang khanin ah Simona hi ah nupui nei a ni tih hi ah hei hi hei tunlaiah kohhran thenkhat hianin nupui pasal inneih lova inserh thianghlimna hmanga puithiam nihna te pawh an sawi mawi a tha em em tho a ih Petera pawh hi ah. Nupui nei lo ang te pawn sawina te pawh a lo awm a, amaherawh chu nupui a nei a ni tih hi ih zanina kan zir lai hianin a rawn ti thar leh bawk a, tin Paula ngei pawh khanin ah Petera anga ih nupui te an zinna ah te an hruai ve loh thu ih te pawh kha a rawn sawi a ni tih kha Korinah khanin kan hmu a, chutiang chuanin Petera hi nupui nei a ni a ih. Amaherawh chu a nupui fanau te hianin a rawngbawlna an ti thuan awp lem lo a ni in a rinawm a, chutiang chuanin he a nupui pi zawn a nupui Mizo ina kan inkoh dan chu pi zawn hi mahni nupui a nu te ka pi tiin koh vek thin a nia i tun kum 20 chho bawr vel atang hianin ah. Aizawl khawpui ah ngat phei hi chuanin mahni nupui a nu hi ka nu ka pa an ti deuh thum tawh mai a ni. Ih keini kan khit lampang tuichang ral lampang khi chuan ka pi ka pu an la ti vek a, pi zawn pu zawn tih a ni a, Mizo tawng ih pangaiah pawh leh hmai inkoh danah pawh kha kha a ni thin a. Tiang chuan na pi zawn tih chu kan sawi tawng khanin a nupui a nu a ni a, kan sawi tak ang khan a khawsik hi ah. Hei hi khawsik sang tak a han tih khanin ah chanchin tha luka hi doctor a nihna pawh kha khanin a rawn ti chiang a ni kan tih tawh kha ah in mute lo an awm a kan meeting host lam te khan lo en dik ula tin video on te pawh khan awm bawk a khang kha lo in mute ni se in call message lamah khanin lo hriat tir ula. Tichuanin a tlangpuiin khawsik chuanin chau tak leh thahrui nei lovin mi a siam thin a ni. Amaherawh chu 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 he Petera pi zawn erawh chu chutiang ang chauh chu a nei lova midangte tan rawng a bawl sak thei nghal a ni tih. Lal Isua tihdamna thil tih theihna ropui zia hi tah hianin a rawn lan chhuah tir chiang hle a ni tih kha kan hmu a ni. Awle, tichuanin kan zirlai dawt ah kan kal anga a tul chuanin kha tihdamna chungchang te pawh kan la thual tho anga ih amaherawhchu kan tlan lut leh nghal mai ang. Sangha mantu pali zirtira koh hi zirtir koh Mipui ten Pathian thu ngaithla tura amah an bawr huai huai lain a ni chu Genesaret dil kamah chuan a ding a, dil kamah chuanin lawng pahnih ding reng a hmu a, sangha mantu ten an len sufai tura lawng an chhuahsan lai a ni a, chutichuan Simona lawngah zawk a chuang a, vau kam atangin a tawlh chhuak hret turin a hrilh a. Tichuanin thuthmun a rem a, lawng atang chuan mipuite chu a zirtir ta a. A thusawi zawh chuanin Simona hnenah lithuk lam pan la sangha man turin i len te chu deng rawh le a ti a. Simona'n a chhang a zirtirtu zan khuaiin kan deng teuh teuh va engmah kan man lo, mahse i thuin len te kan deng leh ange a ti a. Chutian an han den chuanin sangha tam tak an man a, an len te chu a tet dawn ta mai a. Tichuan lawng dangah an pawl pui awm te chuan mahni rawn pui turin kutin an hui a, an lo kal a, lawng pahnih chu a pil lek lek khawpin a chhung khat ve ve a, an chhung khat ve ve a. Simon Petera chu a hmuhin Isua ke bulah a bawk khup a, Aw Lalpa, misual ka ni, mi kalsan rawh a ti a. Chuti taka tam sangha an man chu Amah leh a thiante chuan mak an ti ngei mai. Simona te pawl zinga mi vek, Zebadiah fapa Jakoba leh Johana te pawhin mak an ti a. Isua'n Simona hnenah hlau suh tun hnuah zawng mihring i man tawng a ti a. Tichuan an lawng te chu vau ka man hruai kai engkim kalsanin amah chu an zui ta a tih kha tuna kan zirlai atang hianin kha kha kan Rawn chhiar a kha New King James Version a ni a, umm awle tuna kan sawi tak ang khan ah helai kan zir lai hianin ih min kawh hmuh leh min zirtir a duh pawimawh tak mai ih kan hmu leh ta a ni a, mi tihdamna chanchin. Ih pahnih te kha chawlhni a tih an ni a ih tlai lam ni tlak dawn a ni a mi tam takin ah Isua thil tih theih zia te ih an hria a dam lo an rawn kalpui a ih helai kan luh hma hianin aw ih. Petera pi zawn chungchangah khan tlemin kan belh lawk ang a, ramhuai te pawhin Krista Pathian fapa chu i ni tih a avin mi tam tak kaw chhung atangin an lo chhuak a, Krista a ni tih an hai si lo va, mahse an puan chhuah phal lovin a khap tlat a, a hau bawk a. A tu khua a lo var chuan a kal chhuak a, hmun fianrial lam a pan a, mipuite chuan amah chu an zawng a, A hnen an va thleng a, anmahni kalsan lo tura ui beh an tum a. Nimahsela, ni chuan an hnenah khaw dangah te pawh Pathian Lalram chanchin kan hril tur a ni, chu chu hnathawk tura tirh ka ni si a, ti a. Tichuan Galili ram chhungah biakinah te chuan thu a hril zel a, tiin khadai chang 41 leh lili kha ka lo kan palh hlauh a. Aw tihdamna chanchin pahnih kha ih kan sawi tawng khanin Sabbath ni a tih a ni a. Tlai lam ni tlak dawn a lo ni a, mi tam takin Isua thil tih theih zia an hria a, dam lo an rawn kalpui a. Aaa Marka min hrilh dan phei kha chuanin, Marka bung hnih chang hnih kan en chuanin natna hrang hrang a na a ni mahse Isua'n hmanraw in ang vek hmangin a lo ti dam a, Krista a ni tih an hriat avangin an ṭung a phal lo tih kha kan hmu a. Kha kha Isua kha Juda ten Mesia an beisei dan angin a hring a hrana Mesia lalram din lova thinlung lama lalram din tur a nih zawk avang leh tunah pawh min an zui hum hum tawh si a mipuiin lal a siam luih an tum anga Mesia hna a thawh tur a ti bahlah ang tih a hlauh avang khanin puan zar kha rem lo Ih a rem ti lo ni te pawn kha kha Bible scholar thenkhat chuan an sawi bawk a. Tiang chuan kan sawi tawh ang khanin Isua hianin thu a hril a, natna tuar a ti dam a, mi lungngai leh buai a thlamuan a, ramhuai pai a hnawt chhuak a chanchin tha a hrilh hianin mihring nun pumpuina eh khang ang Ih thlarau leh taksa damna kha Lal Isua hian a rawngbawlna ah hianin a keng tel zel a ni tih hi kan hmu tel bawk a. Chutiang chuanin ah. Lal Isua pantute chu a hnen an rawn hruai tumah an lo kal thlawn lo va, damlo zawng zawng chu a ti dam vek a, ramhuai man te pawh hnawt chhuak a, chu chu tunlai huna rinna hmanga ti damtu tam tak te chuanin an thil mak tih chu ih eng nge ni Isua ih. Hianin hemi damna chang kan tih angah hianin ah rawngbawlna hmun ah pawh hianin an chang vek lo a ni tih kha kan hria a ni. Amaherawh chu hetlai kan zirlai ve thung erawh chuanin amah Isua a nihna danglam bikna pawh a rawn tarlang hle a, ih chutiang a rawn pantu zawng zawng te chu a ti dam a ni tih hi Lal Isua rinna nena beiseina nena ah amah rinna nghattu te hnenah chuanin damna I a pe ni tih hi zanina kan zir lai hianin a rawn ti chiang leh hle a, amaherawh chu ramhuai te chuanin Krista Pathian fapa chu i ni tih a avin mi tam tak kaw chhung atangin an lo chhuak, Isua chu Messiah a nihna kha an rawn nem nghet tihna a nih chu maw? Mahse kan zirlai hmasa te kan sawi tawh a, Krista a ni tih khang ramhuai te khan an hai lo va, amaherawh chu ramhuai te puan chhuah hi Isua hian a phal lo a ni a. I a khap a, a hau bawk a ni tih hi chang sawmli pakhat hian a rawn sawi a. Chutiang chuanin ramhuai te hrilh ve theih loh Lal Isua Krista, Krista tih chu hriak thih a tihna a ni a, Kristian tih chu hriak thih te tihna a ni. Hei hriak thih tih ringawt pawh hi kan la buai, kan la buai a, hriak thih awmzia pawh hre lo te kan la awm thin. Maw? Messia tih chu Hebrai tawngin hriak thih a tihna a ni a, Krista tih chu Christos tih atanga lo kal Greek tawng a ni a, Christian tih a lo kal leh chu chu la leh hriak thih a zuitu te tihna a ni nih chu. Chutiang chuanin khang ramhuai te khan Lal Isua nena khan hai lo reng reng a ni. Amaherawhchu chu an puan chhuah phal lova khap a ni, a hau bawk a ni a ti a. Chutiang chuan a hau tih kha chi hnih kan hmu ta a, Petera pi zawn a hau va, Aw Petera pi zawn natna thlentu kha khawsika kha a hau va, chutiang chuan ramhuai te pawh kha ih a hau bawk a ni tih kha kan hmu a. Chutiang chuan a tu khua lo var chuan a kal chhuak a, hmun fian rial lama pana mipuite chuan amah chuan zawng a, a hnenah an va thleng a, anmahni kalsan lo tura ui beh an tum a ni. Nimahsela ni chuan an hnenah, Khaw dangah te pawh Pathian Lalram chanchin ka hril tur a ni, chu hna thawk tura tirh ka ni si a ti. A rawngbawlna a tla na em em a, mipuiin an um luih luih a, a kalna turah te an lo tlan khalh a ni. Amar chu Lal Isua hianin a rawngbâwl chhan leh khawvela lo kal chhan a hre chiang em em a ni tih kan hmu a. Khatiang anga in eng nge ni damna amah pantute hnenah khanin damna pawh A thlawn lo a ni tih kha kan chang sawmliah khan kan hmu a, tlai ni tlak dawn ruaiin dam lohna chi hrang hrang dam lo leh nana tinreng na te an rawn hruai a, an za chungah chuan a kut a nghat theuh a, a ti dam ta zel a tih kha kan hmu a. Chuvang chuanin khami a tih tur a tih zawh tawh kha chuanin Lal Isua khan khami amah an lawmna te khang angah khanin a in uai fual tir hman lo a ni, a tih tur. Khawvelah lo kal chhan hlen chhuak thei turin khaw dangah te pawh kha Pathian Lalram chanchin kha hrilh a pawimawh zia leh chu hna thawk tura tirh a nihna kha chang 43 hian a rawn sawi ta a. Chutiang chuanin Galili ram chhunga biakinah te chuan thu a hril zel a a rawn ti a ni. He Lal Isua rawngbawlna chungchang an ringtu te rawngbawltu ten entawn tur kan neih zia chiang hle a, kan rawngbawlna te min an lo lawmin khatah khanin kan tih Pathianin min tirh chhan aiin khatiang boruakah khanin kan khawtlai thei ve hle a ni tih te pawh hi a rinawm a, Lal Isua pawh an lo tih dan atang hianin chu chu Isua erawh chuanin a tih tur a kha. I a hre chiang a, chumi zawk chu a ngai pawimawh a ni tih kha kan hmu a ni. Awle chutiang chuanin mipui ten chel an tum a, nimahsela ni chu Galili khaw dangah tih tur a nei a ni tih an ni chu a hriat tir a ni a. Tiang chuanin inkhawmna in atangin inkhawmna in dangah Pathian ram chanchin tha chu a hril zel a, chutiang chuanin an chunga khatianga An lawmna boruak ah khanin Lal Isua kha ih a cheng hman lo a ni tih kha kan hmu a. Tiang chuanin. He Lalisua rawngbawlna hi i ram dangah pawh tikhanin aa kal zel a ni, hah pawh sawi thei lovin. Tin, Lalisua rawngbawlna an pawimawh em em kan hmu a, chu chu tawngtaina i a hman nasat zia hi i kan chanchin tha luk a ziak hianin a rawn tarlang ngun khawp mai. Awle i in ah chang 40 aw. Chang ah chang bung ngana ah hian tikhan kan lut tawh mai ang a ah umm bung ngala luh hma hianin ihh chang 42 na kan hmuh ang khanin tin khawvar veleh a chhuak a thlaler hmunah a kal a tin mipui te chuan an zawng a tih kha kan hmu a eng nge thlaler ah chuan a va tih anmahni kal ah an ah. An ih tah chuan a tawngtai a ni tih kha khawvar veleh a chhuak a thlaler hmunah a kal a tin mipui chuan an zawng a ih a hnenah an lo kal a anmahni a kalsan loh nan chilh an tum a nimahsela ani chuan an hnenah khaw dangah pawh ih Pathian ram chanchin tha hrilh tur a ni tih kha Marka bungkhat chang 35 kan en chuanin chu chu la Isua hi. Ih thlalerah te khatiang khanin huanah te olive ah te olive huanah te tawngtaiin ih a kal thin a ni tih kha ih kan hmu a ni. A rawngbawlna mipuiin an chim hup thut a boruak a rik mur mur karah pawh ih Pathian a pa biaka kha fianrial hun Pathian nena inpawlna kha Lalisua hianin a thlahthlam lo a ni tih kan hmu a. Chutiang anih chuan keini pawh ih he rawngbawlna hi. A tawngtaina pawimawh zia leh Pathian pawl pawimawh zia hi kan zirlai atang hianin ih a rawn tarlang ih nawn hle a ni. Awle tichuanin kan ah sawi tawh ang khanin hemi ah changah na hi chu bible chang kan chhiar tawh tho va chuvang chuanin ih a bible chang kha chu ka chhiar nawn tawh lo vang a ih Pathian ram hi Pathian ram. Ih hetah hianin chanchin tha lukah hianin a sawi vawi khatna a ni a, chanchin tha luk a ziak an vawi 30 lai hi Pathian ram tih hi tarlan a ni a, ah a awmzia hrang hrang hi Bible a kan hmuh te chu Pathian lalna tih te, Isua lal a nih avang a lal ram tih te, thlarau lama a lalna tih te, tin hun lo la awm tura a lalna tih te pawh kha a kawk a ni. Mathai bungthum chang hnih kan zir tawh atang te pawn kan hmu ang a, tichuanin. Kan sawi tawh ah khan kan let leh lawk ang a, Galili rama rawngbawlna a sawi hi kut ziak thenkhatah chuanin Judai rama rawngbawlna anga sawi te pawh a ni a, Judai ram tih hianin Judai ram pumpui a huam a ni tih kha ih kan hriat tel a pawimawh awm e. Awle kan sawi tak ang khanin ah hemi ah chang khatna bunga chang khat hi Genesaret dil tih hi Luka chauh hianin Genesaret dil a ti a, chanchin tha ziak tu dang te chuanin Galili dil an ti a ni. Marka bungkhat chang 60 te kan en chuan tin Johana chuanin Tiberia dil tiin vawi hnih lai a sawi bawk a, Johana bungruk chang khat te kan en chuan chutiang chuanin thil hi a ram ih eng nge ni ah. Entir atan Mizoram theuh theuh pawhin a thil kan lamna khaw hming te pawh kan lam dan a va inang vek lo ang te pawh kha a ni thei awm e. Chutiang chuanin ih helai hi chu kan hrethiam tlang ang a, awle kan sawi tak ang khanin Isua kha a rawngbawlna ah khan a lar tawh hle a ni a, amaherawh chu khatiang anga mipui boruak ai khanin zing takah thovin thlaler ah ih Pa pawl turin a kal a ni kan tih tawh kha. Chutiang chuan mipuiin an zawng a, Isua chu chelh rian tum a, Isua erawh chu ih a lo kal chhan chu Pathian ram chanchin tha khawtin a hrilh a ni a. Chuvang chuan hmun pakhata awm reng thei ni lova, ah tiang chuan Pathian ram ih chanchin tha darh zel na tur khanin ah ah Isua hianin ah chutiang chuan a pen chhuak a ni tih kha ih kan hmu a ni. Awle kan sawi tak ang khanin. He bungana chang khat atanga chang 11 inkar hi Simon Petera koh thu tih te pawn a sawi ta ang ila. Zirtir hmasa te koh thu leh sangha sangha tam tak man thu hi Luka tih loh chuanin chanchin tha bu ziak dang ten a hrangin an ziak hlawm a ni. Zohana phei chuanin Isua thawh leh hnu thil thleng niin a rawn tarlang a. Eng hun a thleng pawh ni se kha kha chu Pathian thutak kan dawn tur kha a dal chuang lo va. Kan sawi tawh ang khanin Genesaret dil tih hi Galili dil emaw Tiberia dil emaw tia koh pawh kha a ni a. Chutiang chuan helaiah chauh hianin Genesaret tia sawi a ni a, he dil hi a dung kilometre 21 avang kilometre 13 vel a ni a, tuifinriat aiin feet 700 vel a hniam a ni a. Isua thusawi ngaithlatu mipui an tam avain an chim buai ve hle a ni Isua kha. Chuvang chuan Isua chu Simona lawngah khanin a chuang a, thu chung khanin a zirtir a ni. Chutia zirtir zawh chuanin Isua'n Simona hnenah khanin, Lithuk lam pan la sangha man turin i len te deng rawh a ti a ni tih kha Changlinah khan kan hmu a. Awle kan sawi tak ang khanin Galili dil leh a kama thil thleng a nih avangin Galili dil hi helai vela thil thleng te nen han tlemin han belh deuh ila kan bengvar zelna tur atan Bible study kan nih ve na zawnah te kan sawi tawh a Tiberia tih te Genesaret tih te Kineret dil tih te pawh an sawi a ni a chutiang chuanin. A chanchin pawi sawi zau tham a tam khawp mai a, amaherawh chu kan sawi vek chuan hun te pawn min daih lo vang a. Palestina ram khu bial thumah then a ni a ni tih kha han hre phawt ila. Ih a chhim berah Judai ram a awm a, dawtah Samari ram a awm a, a hmar lamah Galili bial a ni a. Judai ram bial hi Juda hlang deuh awmna ni a ngaih a ni a, tiang chuan a laiah khan Samari ram Ih a awm ta, Samari mite awmna a ni a, a hmar lam ber kha Juda leh Zentel te inpawlhna ram a ni a. Tichuanin Galili dil kam ah thlang lam zawng zawng hi Galili ram vek a ni a. Chutiang chuanin hei hi Galili ram bialah hianin Lal Isua'n rawng a bawl dawn a ni tih hi zawlnei Isaia pawh khanin Lal Isua he khawvela lo pian hma kum 700 kal ta khanin Isai bungkua chang khatah te lo tarlan a lo ni tawh a ni. Chu chuanin Lal Isua hi Messia nihna kum tam tak kal tan lo puan te a rawn rap dik zel a ni tih kan hmu a ni. Tiang chuanin a hun tam ber pawh Galili ramah hianin a rawngbawlna hi Lal Isua rawngbawlna en a nih chuan kan hmu a. Chutiang chuanin. Zentel ten an awm pawt a, an awp a, an awm pawlh ve na hmun pawh a ni a. Tin, zirtir 12 te kha Juda Iskariota lo chu Galili ram mi vek kha an ni ni tih te pawh kan zir tawh kha. Chutiang chuanin Juda Juda kha Juda ram chhim lama chhuak a ni ni tih te pawh kha kan sawi tawh a. Tin, Hei chanchin tha pathum, chanchin tha ziaktu Mathaia te, Marka te leh Luka ziak te hi Galili rama Lal Isua rawngbawlna deuh vek bawk a ni ni tih kha han hre leh bawk ila. Tin, Lal Isua'n tehkhin thu a sawi 32 zinga 19 hi Galili rama sawi a ni a, a thil mak tih lian deuh deuh 33 zinga 25 hi Galili rama a tih te an ni. Chutiang chuan tlang chunga thusawi pawh Galili rama sawi a ni a, hmel danglamna A ropui tak pawh kha Galili ram ih hmar tawp ramri Harmon tlang a nih te pawh thenkhatah chuanin Bible scholar Ainger-a te chuan an sawi a. Chutiang chuanin Galili khu ah Lal Isua rawngbawlna laili tak leh pawimawh tak a ni a. Tiang chuanin umm Galili dil chungchang kan sawi tak ang khan ih a awmna a hniam a ih chu chu ih tuifinriat leh Galili dil hi ih Entirna atan laihzawm ta se tuifinriat atangin Galili dil tuiah khanin a luang lut zawk dawn tihna a nih chu. Chutiang chuan a awm hniam tihna a nih chu. Awle chutiang chuanin a kam thlang lam hi Galili ram vek ram tha tak a ni a, ih khawte ber pawh mi singkhat sanga lai awmna in ih kha kha a hual a, a chhak lam erawh chu lungchhia Ko pui pui a ni a, Jerusalem atangin mel 60 vel a hla a ni a, mel 13 vel a sei, mel riat vel a zau a ni tih kha mithiam ten, scholar ten an sawi dan a ni a. A thuk lai hi Galili dil hi fit 150 vel a ni a, ih a tui a fim a, ih sangha chi hrang hrang pawh tam a ni, ih chutiang chuanin chi 22 lai a awm a ni te an ti a, ih Rev Chawlthuama phei chuanin Petera sangha tih thlengin a awm a, an hotel leh restaurant ah te chuanin ei tur te pawh awm reng thin a ni tih te pawn a sawi nghe nghe a. Chutiang chuan sangha mantu lawng te pawh kha kha Galili dil ah khan a tam em em a ni. Chutiang dil ah chuanin eizawnga len an den laiin Lal Isua chu Petera te pawl kha a zu fin a ni tih kha he zanina kan zirlai hian a rawn tarlang a. Petera lawng atang ngei chuanin vaukamah mipui thu hmur. mai te chu ih a zirtir a ni tih hi ih zanina kan zirlai atang hian kan hmu a Lal Isua leh Petera te hi ah a hmain an lo inhmu tawh a ni tih kha Zohana bung khat chang 41 leh 42 te kan en chuan kan hmu a tiang chuanin ah Lal Isua hianin Galili dilah hianin ah kan sawi tak ang khanin ah zanah li thuk lamah len an deng thin a ni ih chhunah vaukam hnai thuk lo deuh kha ih an deng ve leh thin a eh chu chu ih ah. Galili dila an sangha man thin dan a ni tiin New Bible Commentary chuanin a sawi a. Ih Petera te hianin an tih dan pangaiin zankhuain li thuk lamah chuan an deng tawh a, mahse an hlawhchham a. Engmah kan man lo an ti a, mahse Lal Isua chuan Galili dila sangha man theih dan hretu te hlawhchhamna hmun ngeiah chuanin chu sangha man theih dan ih an tih thin dan kalh zawng khanin zankhua an den tawh an hlawhchhamna ah khanin li thuk lamah len den eh kha kha len den hun loh ah khan an ngaih kha sangha man theih loh hunah an ngaih ah khanin sangha man turin len deng rawh tih kha ah an dawn a ni ta a an tih dan phung nena inkalh tihna a nih chu zan lamah chuan li thuk lamah len an deng thin a chhun lamah chuanin li pawn lampang an deng thin mahse chumi kalh zawng chiah chuan Lal Isua'n a chet tir ve a ni. Tih kha kan hmu a. Tichuanin Petera tan chuanin kha sangha eizawnna lo hmang tan chuanin ah thil nuih zat thlak te pawh a ni maithei a ni. Zankhua den a ih hlawhchham tawh a han intir leh kha. Amaherawhchu tah chuanin. Petera hianin rinna leh thuawina hetah hianin a rawn lantir a ni tih hi kan hmu thei a. I a hma lawkin a nupui a nu khawsik pawh Lalisawn a tihdam sak a ni tih kha kan hria a. Ramhuaite hnawt chhuaka damlo tam taka tihdam thu te pawh kha kan hmu a. Bungli chang 38 leh li khatah tiang chuan Lalisua thuawiin chutiang a nih phung zawng zawng te sawi hnuin nimahsela i thuin len te ka deng ang. Mihring lampang dinhmunah chuan maw kan dinhmun hi ah thil tih theih tawh loh anga kan ngaih te lo thleng thin a ni tiraw harsatna te pawh ah ka bei tawh zan khuain kha leh chen kha ka bei tawh te pawh kan ti ni maithei. Mahse Isua thu zawka chu rawngbawlna Peterana a tih hian eng nge lo thleng ta tih hi kan hmu ta a nih chu. Chutiang chuanin Isua thuin awmzia a neihzia leh mihring thahnem ngaihna kan thawhrim leh Pathian thu avanga thil tih hi awmzia a neihzia hi zanina kan zirlai hian a rawn lantir a. Chutiang chuan Galili dila sangha man thin ten ah an man loh tawp huna an ngaihah chuanin len ti tet thei khawpa tam lawng pahnih pil lek lek khawpa tam an lo man ta a ni tih kan hmu a. Chutiang chuanin Lal Isua chu engkim chunga thuneitu a ni tih hi he zanina kan zirlai hian a rawn tar lang a. A hun lo ve kan tih ang hunah pawh a thupek a nih chuanin hlawhtlinna a thleng thin a ni tih kha kan hmu a ni. Tin, helai ka chhiar lai ka rilru luahtu awm chu ah. Ih Petera lawngah khanin Isua hianin ah hun a hmang a ni tih kan hmang a kan hmu a eh Petera lawng ah khanin khatiang khanin rawngbawlna mipuite hnenah thu a sawi a ni tih kan hmu a ni. Chu Petera lawng a hmanna chu a thlawnin a lo hmang reng reng lo a ni tih Petera tan chu Isua'n ah a lawng a hman saka chu a thlawnin a hmang lo va. Hlawkpuina atan nasa takin Petera hian a hmang a ni tih hi zanina kan zir lai hianin min hriat thar tir hlein ka hria a. Chuvang chuanin Lal Isua hminga tui vawt min a sen pakhat pawh hi Isua'n a lawmman hi a hmaih dawn lo a ni tih hi a lo sawi tawh ang khanin Isua hminga kan thil tih hi a thlawn reng reng lo a ni. Tiang chuanin Simona pawh hianin a lawng Lal Isuan a lo hmanna hi hlawkpuina atanin a hmang a ni tih hi zanina kan zirlai atang hianin kan hmu tel chiang hle mai. Awle chutiang chuanin Lal Isua chu a thupek chu zawm hlut zia he Petera thil te atang hian kan hmu a. Tiang chuan mihring chhutnaah chuanin sangha man theihna hun a ni lo a ni tih a hria a ni. Amaherawhchu Lal Isuan a thu. A rawn hrilh a kha a ngai pawimawh a, chuvang chuan i thuin ka deng ang a tih kha a hlawhtlinna bulpui chu a lo ni a. Lalisua thu, Lalisua duh dan a nih chuanin kan lo hlawhtling thin a ni. Chutiang chuanin Peter hianin Lalisua mawhphurhna in eh a Lalisua aw rinna zawk khanin len a deng ta a, chu chu a hlawhtlinna a ni tih kan hmu a. Chutiang chuan rinna dik tak chuan thuawihna a tel a, chutah chuan Pathian Hnathawh a lo thleng thin rinna ah chuan Nazareth-ah khan Isua'n thil mak a ti thei lo a chhan chu an rin loh avangin a ni. A mihring lampang zawng zawng Petera hi a beidawn tawhna ah khanin Isua thu zawk ah khanin chumi hmang chuan a len a lo deng a, chu chuanin thil tih theihna leh Pathian hnathawh chu a lo hmu ta a ni tih kan hmu a, chutiang chuanin rinnaah chuanin mahni thu awm tawh lova, Lal Isua thu a lo ni tawh a, Petera pawh ama thuin len kha a deng tawh lova, a tirtu thuin a deng ta a ni tih kan lo hmu a ni. Awle chutiang chuanin ah he Petera len den chungchangah hianin ah vawiin ringtu ten Keimahni lam kan zero vek nah hianin Pathian thu zawk hmanga kan lo chet chhuah nan Pathian a lo che thei zel zawk a ni tih pawh hi kan hmu tel hle a ni. Awle chutiang chuanin Paula'n Galatia bung hnih chang sawmhniah Krista hnenah a khen bein kawm ta, keimah erawh chu ka ni tawh lo tia a lo sawi ang khanin Keimahni ni tawh lova Krista zawk lo chet chhuahna hetlai Petera nunah pawh hianin a lo lang chhuak a ni tih kan hmu a. Chutiang chuanin keimah thu ni lovin nangmah thu ni zawk rawh se tia amah la li suangin a Mathai bung 26 chang 30 pakua lo sawi ang khanin Petera pawh khan ama duh dan ni tawh lova Isua duh dan zawk a a lo He ken tlangpuina kha hetah hianin a hlawhtlinna a ni tih kan hmu a ni. I thu in len kan deng ang a tih hi chu chu he hlawhtlinna thuruk hi Petera khan a lo hman a ni tih kan hmu a. Chutiang chuan zaninah hian keini pawn keimahni mihring lampang thil ih Thlirna atang a ni lo ve, Pathian thlirna atang zawk a, chu chu ti tur ka nei nei tih hi zanin kan zirlai hian min hriat chian tir hle mai. Chutiang chuanin Lal Isua thu a len a den khan a hlawhtling a ni tih hi zanin kan zirlai hian min kawhhmuh a. Lal Isua khan Petera kha a mihring finna kalh zawng chiin Lal Isua'n len a den tir a, sangha man theih lohna hun leh hmunah sangha man turin i len deng rawh a ti a. Lal Isua'n a tih avain a deng a, len chat khawpin chutiang chuan lawng pahnih pawhin a pilpui lo chauh a lo ni ta a. Chutiang chuan Petera kha hlawh a hlawhtlinna kha ama len den thiam vang lam a ni lo a, len deng tura tirtu Lal Isua kha chu chu a ni ni tih thlarauin I a kha kha a a lo ih a lo lan chhuah tirna kha a taka a pen chhuah puina kha a lo hlawhtlin pui ta a ni tih kan hmu a chutiang chuan chu ih a mihring lampang beidawn tawh hnua Pathian thu anga chetna chuan eng nge a lo lan tir kan tih chuan ah. Helai hian ropui ka ti em em chu Petera hianin amah ama nihna a inhmu chiang a ni tih kha kan ih zanina kan zir lai hianin a rawn lan tir tel a ni tih hi kan hmu a ni. Chutiang chuan rinna ah chuanin ah chapona a awm thei lova engkim hi Lal Isua tih a lo ni tawh a Petera pawh hi hetah hian Lal Isua hman a tlawm chiang em em a ni. Ka tia sawi tur a nei lova Pathian hnathawh tak takah chuanin chu chu ah ah a lo thleng thin a ni. Kan rawngbawlna pawh keimahni tih lam a nih tawh lohna leh Pathian thlarau hnathawh zawk a nihna a lo lang chhuak a. Chutiang chuanin Petera pawh hianin hetah hianin ama nihna ih a lo inhmu chiang a ni tih kan hmu a. Chutiang chuanin ah. Lali suan mi zui rawh tih tawngkam pawh kha hetlai hian a sawi nawn tawh lo va, thlarau bo man tura thu erawh chu a hrilh a, Petera pawhin Lali Sua chu a zui ta a, a letlinga kraws a khen beh thlengin Lali Sua hi a zui ta a ni tih kha Bible commentary thenkhatah pawh kan hmu a, chutiang chuanin a hma zui tur a sawm khanin zui zel lovin sangha manna lamah a kirsan leh a, tuna Lali Sua A hmuh chian takah erawh chuanin a a lo zui zel lo te kha a tisual a inti a ni ngei ang Lalpa mi kalsan rawh misual ka ni a ti a ni tiin a hei hi a. The Layman's New Testament Commentary lamah phei chuanin tarlan a ni a, chutiang chuanin ah vawinia zanina kan zir lai hianin kan sawi tak ang khanin ah lal ah Petera hianin ah sangha man thang eizawn nana hmang thin Simona tan chuanin ah he Lal Isua thupek hi ih. A mihrinna atang chuanin zawm pawh harsa hle ang. Hria a inti ve tawh em em a ni. Eizawnna atan a hmang a ni. Amaherawh chu Isuan len a deng thang hle a ni tih kha a hre lo lam pawh a ni lo va. Amaherawh chu chhun pachangah chutiang chuan sangha man har hunah khatiang khanin zanah len ih kan sawi tawh ang khan an deng ber thin a ni a. Ih maherawh chu. I chhun pachangah khatiang khanin Isua thuin mihringte inah kan tih dan phung ni lo zawk khanin Pathian thu zawk a rawn hlen chhuak a ni tih kan hmu a. Chu chuan eng nge rah a rawn neih tih kan lo hmu ta a. Kan sawi tak ang khan an hlawhtling em em a, an len pawh a ṭet a, lawng 2 khatin sangha an man a, an lawng te pawh a lo pil phah ṭhelh a ni a. Isua thupek aw hi hlawkna hlir a ni tih hi kan hmu a ni. Chutiang chuanin rin loh taka an hlawhtlin em em avang chuanin Simon Petera chuan a rilru a inbih chiang a, a sual a hmu a, Isua ke bulah bawk khawpin, Lalpa, mi kalsan rawh, misual ka ni, a ti a. Peter anga mahni sual inhmuh chhuah hi that lam panna rahbi a ni a. Chutiang chuan Isua'n helai tak hi remchanga hmang a, eizawnna kalsanin a zirtir ni turin a ko nghal a, Hlau suh tun hnuah zawng Mihring i man tawng a ti a, Petera'n an sangha man danah hianin Pathian kut chak a rawn inrawlh a ni tih hi a hmu chiang em em a ni. Amah a inhmu fiah a, mahni tana hnathawk rim em em thin khanin Isua tan a hun a lo hmang tan dawn ta a ni tih hi zanina kan zir lai hianin min kawh hmuh a. Chutiang chuanin kan sawi tak ang khan ah. Hei tlemin Bible study kan nihna zawnah ah kan han chip nawi deuh a ngaih chin te hi awm thin a umm an len te an su a ni tih kha mihring lamah chuan a kum zan khuaiin an bei a an hlawhchham a an len te ih an su fai a an pharh a hman leh atana an buatsaih thin a ni a awle kan sawi tawh ang khanin Lal Isua. Rawngbawlna hmun atan he Petera lawng hi hman a ni tih kha kan sawi tawh a, mi tam takin an zui dul dul a, chutiang chuanin lawng atangin Lal Isua'n mipui nek buai phak lova lawng a thuin a zirtir a ni a, Lal Isua hianin he Petera lawng hi a thlawn hianin a lo hman sak reng reng lo a ni tih hi ah ka study lai hianin ka thinlung an lo thleng tlat mai a nih chu chuvang chuanin ah Lal Isua hminga thil kan tih te teh lua hi a lo awm lova a lo thlawn lo a ni a lo hre fai vek a ni tih hi zanina kan zir lai atang hianin keimah ngei pawh min hriat nawn thar tir hle mai awle kan sawi tak ang khanin Petera'n Lal Isua ropuina a hmuh chuanin a tlin loh zia inhriatnain a khat a. Chutiangin Isaia chungah pawh khanin a thleng a, Lalpa, Lalpa mawina hmutute zawng zawng chungah hianin he Petera sawi dan hi a lo ni thin a ni. Pathian Thlarau Thianghlim hma kan han inenfiah tak tak hi chuanin kan tlin loh zia te ah kan keimahni lampang ih tih lam hi chhuan tur a awm loh zia te a lo chiang em em thin a ni. Chutiang chuan Petera chu a hna tlawm taka thawh laiin Krista chuan mihring mantu ni tura a koh ah ih puihna i nghah laiin tih tur i hmu apiang chu ti mai rawh, i theihna zawng zawngin ti rawh, Lalpa tan i thinlung takin ti rawh. Lawng khalh kawina chuanin lawng a chet chauhin hna a thawk a, chutiangin Pathianin mihringte an chet vena a tanpui thin tiin William MacDonald-a chuan a lo sawi nghe nghe a. Chutiang chuan Lali Suan Petera chu sangha a man lai mihring man turin a ko va, chiang zawkin mihringte a nung chunga manin tuifinriata sangha zawng zawng chu A Lal Isua tan leh chatuan atana thlarau pakhat man nen tehkhin rual loh ham thatna step thar. Peter hian a lo kai ta a ni a. Chutiangin Petera te, Jakoba te, Johana te chuan an lawng chu vau kamah an hnuk chhuak a, an tana sumdawnna ni tha bera thil zawng zawng chu kalsanin chu malsawm tisa lama malsawmna dawng a chu chu buaipui viau awm an nih rah luaiin Isua kha an zui ta zawk a ni. Chutiang chuanin engtianga nasa nge an duhthlanna chuan an nun a nghawng, an lawng kianga awm reng chu Thlang se chuanin anmahni chu vawinia hian Petera te, Jakoba te, Johana te chanchin hi kan hre tawh lo vang. Mahse, Isua an lo zuina rah, Isua an lo thlanna rah hi vawini thlengin chanchin tha an la hril zel a ni. Nang pawh Isua i lo zuina hi maw tun hun an kalsan in lo awm thin mahna, i thlah tea i chhungkuaah Mi dangah hnam tam takin chanchin tha hi hei hianin a lo thlen zel dawn a ni tih hi zanin an kan hriat thar pawimawh hlein ka hria. Awle chutiang chuanin Petera hlawhtlinna chhan hi Lalisua vang a ni a, an hlawhchhamna chhan pawh mihring thil tih theihna engmah a nih loh zia zanin kan zirlai hian a rawn tarlang a. Chutiang chuanin hlawhtlin duhin tlaivarin len an deng a, A hlawhtlin ber tumin Isua khup vuanin a hlawhtlinna chuanin misual ka ni tih a Lal Isua thil tih theihna hmaah mihring a tlawm zia a lo lang a, sangha man tam ber tumin an sangha leh len te an kalsan ta zawk a ni. Isua an zui ta zawk a, sangha pawh man thei lo kha mihring mantu ah Siam a lo ni a, chutiang chuanin Isua chauh rinchhana kal a tul zia zanin kan zir lai hianin min tarlan sak hle bawk a ni. Awle, chutiang chuanin he Petera nun atang hianin nang leh kei pawn malsawmna taksa malsawmna, tisa malsawmna kan dawn te hi Pathian hmel hliahtu ni lova, Pathian ropui puan chhuahna tur leh mihring manna hmanrua tan te heng khawvel lam Pathian malsawmna kan lo dawn a nih pawh hi kan hman zawk Peter ang hianin a pawimawh hle a ni tih hi zanina kan zir lai hian a ti chiang hle a ni. Chutiang chuanin Umm ah he chang sawm pahnihna ah hianin ah umm phar tih dam Mathai bungriat chang khat atanga chang li ah kan lo zir tawh a Marka bung khat chang sawm li leh li ngah te kan zir tawh bawk a ni e khai zaninah hianin tawngtai puitu te avangin umm. Thlarau thiangin mi rawn khawih nasa hle mai. Anointing in mi kal tlang a, a lehlam zawng tak phei chuan tawng pawh ka harsat lek lek mai. Lalpa ropui rawh se. Umm zaninah hian phar tih dam thu ah kan lut leh dawn a ni a. Phar tih dam thu hi phar bawm khah tih hi Leviticus hmung 13 chang hnih ah te kan hmu ang khanin Luka hianin He mi phar nasat zia hi a rawn sawi a, ih hei hi he phar tih dam hi a hming leh a khaw hming a lang lo va, Mosia danah chuan phar hi natna rapthlak leh bawlhhlawh ngaih a nih avangin phar reng reng chu midang zingah an awm a thiang lo va, an chhungte ngei pawhin an ten a, dai pawnah an awm tir thin a ni tih kha Leviticus bu 13 chang 36 ah kan hmu a, thuthlung hlui hunah pawh phar chungchang kan hmu hnem hle a. Heta phar lo lang hi a phar satliah lo va, zirlai hmasa kan zirah khanin Lal Isua in phar thuthlung hluiah khan an tam em em a, nimahsela Samari khuaah tidamtu awm a ni tih Hebrai sal hmeichhia in a pu Naamana a hrilh chauh lo chu phar tihdam kha thuthlung hluian an awm lo a ni tiin Isuan a sawi a ni. Chu chu rinna hi damna a ni tih Lal Isuan a rawn sawi tum a ni a. Chutiang chiah chuan he phar pawh hi a rinna hi a dampui a ni tih hi zanina kan zir lai hianin min tarlan sak hle a ni. Chutiang chuanin pharin a bawm khat a bawm khat luk tih hi Lukan a sawi hi tihdam theih tawh loh tluk a ngaih a ni a. Hetia chiang deuha a ziak hianin Luka hi doctor a nihna te pawh a lantir a ni tiin Bible scholar te chuanin an sawi nghe nghe a, aw ah kan chhiar chhuak hrim hrim ang. Tin heti hi a nia khaw pakhata awm lai ngai teh mi pakhat phar bawm hi a lo awm a, ani chuan Isua a lo hmu a, Leisina bawk khupa Lalpa i duh chuan mi ti thianghlim thei e a ti a, a ngen chiam a. Tin ani chuan a han ban a, a dek a, ka duh e lo thianghlim tawng che a ti a, tin chawp leh chilhin a phar chu a lo reh ta nghal a. Tin a hnenah tumah hrilh sawm marawh chu puithiam va in entir la. I inthen nan Mosia ruat angin hlan rawh, mite hriattirna turin a ti tlat a. Nimahsela a chanchin thu chu a thang leh zual sauh va, mipui tam takin a thu hriat duh leh an nate tih damduin an rawn inkhawm chiam a. Nimahsela ni chu thlalerah a kal hrang a, a tawngtai thin a, a ti leh ta. Awle. Kan sawi tak ang khan he phar hian leisia bawk khawpin Isua chibai a buk a, Isuan a tidam thei a ni tih a hre chiang em em a, tihdam beiseiin hei hi a ti a ni. Chu chu leisia bawk khup tih hi chu chuan inngaihtlawmna tawp khawk a entir a ni. Inngaihtlawmna chuanin Isua thinlung a khawih hle a ni tih kan hmu a ni. Awle a zirlai hmasa lamah te kan hmuh ang khan damlo te tihdam khan Isuan a kar ringawt. Khanin a ti dam thin a ni tih tam tak kan hmu a ni tiro. Mahse he phar hi eng ati nge maw a khawi kher kher le. Hallelujah Amen He phar bomb kha khawvel mite pawh an thiang lo leh bawlhhlawh an ngaih hi. Isua hian a khawih kher kher hi a van ropui em. A bawlhhlawhna tawmpui ve khawpin Isua hian a tawk a nih chu. Amen. Khawsik te kha chu hau a ni tiraw. Thu mai hian Lal Isua hian a ti dam thei a ni. Mahse eng a ti nge a dek he phar bawlhhlawhna leh he phar thianghlim lohna hi Lal Isua hian a tawmpui phal a ni. A taksa nge hi phar khawih chu maw phar mi bawlhhlawh thiang lo anga ngaih a ni Juda culture ah chuan. Chu thianghlo leh bawlhhlawh chu Isua hian a tawmpui a ni. Nang leh kei kan bawlhhlawhna kan phar bawm khah lu khi Isua hi keimahni vangin sual a siam a ni. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Lal Isua hian kan natna hi Hallelujah min rawn tawmpui a. Kan khawlohna te kan tlin lohna zawng zawng te hi maw Hallelujah Amen. A natna ah a lo bel a ni. Hallelujah keimahni a pain sual a siam a ni. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Hallelujah Phar chuan ka bawlhhlawh e tiin an au tur a ni a, an thianghlim tawh chuan dama an inhriat chuan puithiam hnenah an inentir tur a ni tiin Leviticus bung 13 ah kan hmu. Hallelujah Thlarau thianghlim in mi khawih nasa lutuk ka tawng hlei thei lo min hrethiam a aw. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Phar deh hi damdawi khawvel thlirna atang chuan a hlauhawm a, sakhuana lamah pawh bawlhhlawhna a ni a, khawtlangah pawh mualphona a ni. Chu chu Isuan a rawn tawmpui vek a ni. Isua hian amahah chuan bawlhhlawhna a nei lo, mahse nang leh kei avangin misual a chhiar a ni a. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lal Isua in a taksa a dek a. Phar taksa ah chuan damna leh hriselna a lo luang lut a. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Chawp leh chilin a phar chu a lo reh ta a. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lalpa kan fak a che. Hallelujah kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kan sawi tak ang khan he phar bawm hi phar bawm ti mai lovin phar bawm khah tih tur a ni tiin Bible lehlin tharah chuan sawi a ni nghe nghe a. A taksa pum a phar a ni. Kan pum a hliam hnai. Vuak duk chur pan bawm khah te kan ni a ni. Isuan chu chu min rawn tawmpui a ni. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Phar nghet tawh a ni. Hallelujah mihring lam ngaihah chuan dam thei tawh lo a ni. Mahse he phar Hallelujah Amen. He phar rinna i duh chuan mi tidam thei e ti a. Hallelujah mi thianghlim Hallelujah i ti thei a ti a ni. Hallelujah Amen. Hallelujah ka duh e lo dam tawh ang che lo ti. Hallelujah Hallelujah Amen. Hallelujah ka duh e lo thianghlim tawh ang che. Lal Isua ringtu te hnenah hian Lalpan ka duh e lo dam tawh ang che min lo ti a ni. Hallelujah Hallelujah Amen. Hallelujah. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Lalpa kan fak che Hallelujah kan chawi mawi che kan lawm e. Hallelujah Lal Isua chu chawi mawi in awm rawh se Hallelujah Amen Hallelujah Amen. Hallelujah Amen Lal Isua'n he pa tih tur hi a hrilh Puithiam va inentir rawh a ti Lal Isua'n an Juda dan ang thlapa Puithiam inentir a a damna thu puang turin a ti a chu chuan a rawngbawlna Lal Isua'n hetan a ti chiang bawk a ni kha phar dam lehkha mipui zingah pawm a ni leh thei dawn a ni Hallelujah Amen Hallelujah a damna kha Puithiam hnenah inentir turin Lal Isua'n Hallelujah Leviticus bung 14 a lo sawi tawh ang khanin Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen a phar kha chawp leh chilhin a reh a a dam chian zia chu puithiam hma endik tir pawh a cho awm zak tawh a mite hriatah dam ngei ni tih puan a ngaih avangin puithiam a inentir a tul a chu chu Mosia dan a inthen nana an hlan tur te chu sava nung thiang pahnih ah sidar thing la zai sen leh husawp te puithiam hnena ken tur a ni a chu chu inthenna serh leh sangah chuanin an inthian tur atana puan suk fai te inbual te hmul zawng zawng meh te a ngai a ni chung chu. A puithiam hnenah chuan a dam chianna a lo lan tirna chu a Lisuan a tir a ni a, Isuan tumah hrilh a phal lo tih thu hi Luka bungli chang 44 ah kan hmu tawh a, hei hi engvang nge niang tih te pawh kan sawi tawh a, ah Isua hianin Messia nihna a tih tura mission a tih zawh hma a ah khang thil tam tak Inham buai na lakah khanin Lal Isua hi thil dang zawng aiin a pa in he khawvela a tirh chhan chu chu hlen chhuah hi a ngai pawimawh hle a ni tih hi ih kan zir tawh atang te pawn kan hmu a. Tiang chuanin Lal Isua'n Pathian hun ruat ni lovin mipuiin an ngaihsan avanga lal a siam an tum ringawt te pawh kha a duh lo niin a lang a. Lal chu a ni ngei, amaherawhchu chu Juda te hianin lala an ngaihdan tur Messia lo kal tura kha ngaihdan nghet tak an nei a. Ih chu chu Pathian thu nen a inmil lo va, anni chuan Rom sawrkar laka awp behna hnuaia chhuah zalentu tura Rom sawrkar chu ti tlawm tur ten an ngai ni. Israel te lalram min dinsak leh ang tiin an beisei a, misual te tana a thihna lam Pathian chatuan remruat kha an hmu pha lo va, lal a siam kha an duh dan a ni ni. Chuvang chuanin Lal Isua hi Mosia dan huang chhunga piang seilian leh rawngbâwl pawh a ni a, aman a thisena thuthlung thar a la siam rih lo avangin chuvangin phar a dam leh pawh hianin Mosia dana a phar kha a Mosia dana a phar chu a dam a ni tih lantirna turin kan sawi tawh ang khanin inthawina te pawh kha a la tih ve te pawh kha a la ngai a ni. A chhan chu dan huang chhunga mi kha Lal Isua khan kha thisena kha dan kha a la hlen chhuah famkim hrih lo avangin chutiang chuanin ah phar natna ta a dam a ni tih miten an hriatna atan khanin kha pa himna zawk tur atan khanin chu chu a lo tihsak a ni a chutiang chuanin phar bawm khah vek ah han dam chu zep theih rual a ni lo va chu chanchin chu a lo thang a mipui tam. tak tihdam duh te chuanin an rawn pan hup hup ta a ni tih kan hmu a ni. Amaherawhchu chu Lal Isua chu tah hian thlaler a kal hrang a tawngtai a ni tih kha kan hmu a. Lal Isua chu tawngtai mi a ni tih Luka hianin a tarlang a rawn tarlang nual tawh a, zaninah pawn a rawn tarlang nawn leh a ni a. Chanchin tha dang aiin a tawngtai thu hi a ziak tam zawk bawk a ni kan tih tawh kha. Lal Isua hi a tawngtai fo a nih chuanin Ke nang leh kei hianin kan van mamawh zual em tih hi bang lovin tawngtai tur a tih kan nih kha. Awle chutiang chuanin Lal Isua hianin zaninah hian ah kan sawi tawh ang khanin Isua chu mipuiin an rawn chim zual sauh va, ani erawh chu thlalerah a kal hrang a, Pathian nen inpawl nan hun hman a duh zawk avangin Lal Isua hi Aaa, kan sawi tawh angin tawngtai mi a ni tih Lukan Theophil-a chang ni lo, keini pawhin a kan hriat ngei leh kan entawn tur atan zaninah hianin min rawn tarlang sak nawn leh a ni a. Isuan a tihdam hianin a kalsan mai lo va, kan sawi tak ang khanin puithiam hnena inentir turin a tir a, dan zawm khami ama himna tur zawk a ngaihsak avang leh midang ten kha pa thian zia zawk an lo hriatfiah theihna turin a hrilh a ni a. Tiang chuanin Isuan tihdam phar hnenah tumah engmah hrilh suah tih kha Isuan thil mak tia hming than a tum lova, Messiah a nih inpuanna atan pawh hman tumin a lang lo a ni. Kraws a thihna hliah theih tur awm kha khang ang thil kha Thil mak tam tak te ti mah se chu Kraws a nang leh kei atana a hlen chhuah tur kha a thihna hliah thei tur awm kha a phal lo a ni tih hi kan zirlai hian min tarlan sak hle a ni. Mahse he phar hi a lawm em em a, a zep zo lo va, mipuiin Isua an bawh nasa leh zual a, mahse Isua'n Khang ang phurna sosang leh thil mak tih hmuhnawm titute kha a kalsan a, a hrang a awmin Pathian a biaksan thin a ni tih kan sawi tawh kha. Mahni larna te hmingthanna hmuna rawngbawltu cham rei thin mi chu an chau thuai thin a ni tiin a Bible commentary pakhat phei chuanin a sawi nghe nghe a, dik khawpin ka hria. Chutiang chuanin Lal Isua hi ah kan rawngbawlna ah te pawn kan lo hliah zawk fo thei a ni. Isua hianin hetlai hianin larna te ropuina te ih mite chawimawi leh khang ang kha a mission aiin khang kha a dah pawimawh lo zawk a ni tih kha kan hmu a, a pa in a tirh chhan kha a ngai pawimawh a ni. Chutiang chuan a pa be turin a kal hrang a ni kha thlaler ah khan ah tawngtaina eh khatiang rawngbawl mup mup karah khanin ah mipui ten an lawm a, a ropui tawh tehlul a, a hming a that tawh tehlul nen mahse a pa biak a thulh reng reng lo. Chu chu he ah chanchin tha ah. Ziaktu Luka hianin a rawn hmaih lo va, ah he chanchin tha buaina mihring fapa anga a ni chu a sawi hianin thil dang zawng aiin a tawngtai nun hi ah chanchin tha Luka hianin a rawn tarlang lian hle a ni tih kha kan hmu tel bawk a ni. Awle, zaninah hian kan zirlai ropui tak hianin min hnutchhiah Pathian hmangaihna leh nihna ropui zia a tharin min hriat nawn tir hle mai. Zaninah hianin ah heng zawng zawng hi ah sawi vek dawn ila hun pawn min daih lo. Nimahsela zaninah a thu kan zirte Lalpan kan za tan hriak thar a min thih a. Midangte hnenah pe chhuak zel thei turin bawmrang 12 anga tih puna la awm theihna turin a thu kan zir te Lalpan in zavaiin malsawm sak theuh cheu rawh se. Amen. Amen. Amen.